Pathian thu kan ngaithla anga Pu Thangtluanga kan team leader tawngtai turin kan sawm dawn nia. Exodus bung 70 changa leh chang ruk. Exodus bung 70 changa leh chang ruk. Tin Lalpan Mosia hnenah mipui ho hmalama kal langin Israel-a thlahte upa ho thenkhat hruai ve ang che. Tin, i tiang hmana lui i vuakna kha keng langin kal rawh. Ngai teh, Horeb pui chungah sawn i hmaah ka lo ding ang a. Lungpui chu i han vua ang a, tichuan mipui tu Tui chu a lo luang chhuak mai ang, a ti a. Tin, Mosia'n Israel-a thlahte upa ho mit hmuhah chuan chutiang chuan a han ti a. Lalte pahnihna bungli chang khat atangin chang saih thlengin Pathian thu ngaihthlak chhunzawm ang u. Zawlneite fapa ho nupuite Hmeichhe pakhat hian Elisa hnenah, I chhiahhlawh ka pasal chu a lo thi ta a, tin, i chhiahhlawh khan Lalpa chu a ṭih ṭhin tih i hria a. Hei, a leibatna chu ka fa pahnih bawi atana hruai turin a lo kal a ni, tiin a mangan thu a sawi a. Tin, Elisa chuan a hnenah, Enge ka tihsak ang che, mi hrilh teh. Inah enge i nei? a ti a. Tin ani chuan i bawi sahriak um khat chauh lo chu inah engmah ka nei lo a ti a. Tichuan ani chuan va kal ta la, awmaw te ho zawng zawng bel hawh khawm tawh khai tlem te mai zawng chu. Tin, lut la, nang leh i fate nen kawng inkhar khuh ula, chung bel zawng zawngah chuan thun langin a khat chu dah hrang zel ang che, a ti a. Chutichuan, a hnen ata chu a kal ta a, amah leh a fapa te nen chuan kawng an inkhar khum a, anni chuan bel chu an rawn la a, ani chuan a lo thun zel a. Tin bel te chu a khah hnu chuan heti hi a ni a, a fapa a hnenah, Bel mi han lak leh rawh, a ti a. Tin ani chuan a hnenah, Bel a awm tawh lo, a ti a. Tin sahriak chu a kang ta a. Tichuan Pathian mi chu a va hrilh a. Tin ani chuan, Va kal la, sahriak chu va zuar ta la, i leiba chu va rul langin a bak chuan i fapa te nen Va khawsa tawh u, a ti a. A thu kan chhiar Lalpa kal min sawm sak rawh se. Amen. Pu Thangtluanga lo sawm ang. Aw khawngaihtu kan Lalpa leh kan Pathian, hrisel lohna vang emaw, natna vang emaw, vawi chhuna hian buk lo thleng pha lote kan hre reng a ni. Lalpa ka Pathian an hunah awmpuiin thlarauin chenchinna thlamuan ang che. Tichuan i biakbuk lo kal khawm i mite hian chakna thar kan ei thei turin i thu hmangin thlarau lam hriat min ti la. Kan speaker ngei pawh nangin awmpui la, a rilru a taksa a ngaihtuahna te pawh nangin tih chak sak la thlarau min dinpui ang che. Ka inkhu ka inkhawm chhung zawngin thlarau hmun ka min pawl a min awmpui tlat turin Chung zawng zawng chu kan Isua Krista hmun ka rawn dil e. Amen. Kan thupui zir ho tur chu Exodus-a ka rawn chhiar ang khan ti hian ti tai la. Hmana i tiang kha rawn keng rawh an ti dawn a ni. Hmana i tiang kha rawn keng rawh. Vawiin chhuna ka rilru a awm chu Mosia hian hmana tiang kha hmang zel. Dawn thar aiin nei sa hman mai a tha zawk. Dawn teuh aiin hmana kan nei tawh hman hi a hlu zawk. Chu chu kan sawi duh lai chu ni a. Hmanei tiang kha rawn keng rawh han tih hi a iai lo mawn le, Pathian pawh hian le hmana mite chu le a mak khawp mai. Thlak ka ti helai thu hi thu dang thupui dang han vuah tur pawh awm tho in ka hria mahse ka thlang lui ngat a, hmanei tiang kha rawn keng rawh aw naute u. Tunah hian dawn belh nei lo kan awm em le? He kan crusade kar hnih kan neih chhung hian dawn thar engmah nei lo kan awm em? Pawi ti miah suh. I dawn thar lo avang khan Pathianin malsawm lo che tum pawh a ni lo. Engmah dawng lo mah la, dawn belh lo mah la, hma nei lo harh tawh kha, hma nei lo pianthar tawh kha, Eng pawh ni rawh se, rawn hmang tawp rawh, che tawp rawh, khami hmang khan ke pen tawp rawh. Lalpan a hlui hi a iai lo va, kan hman ngam phawt chuan hnena kan chang zel dawn zawk a ni. Chu chu a ropui riauin ka hria a. Thupuanah khan ka rawn chhiar lem lo va, he sermon ka dawn dan hi, Thupuan bung sawm pakhatah khan, bung thum chang sawm pakhatah khan, I lal lukhum chu tuman an chhuhsak loh nan che i neih sa kha vawng tlat rawh tih a awm a ni. Sanghnih sawmah Vanzauah khaian KTP Bial Conference ka hmang ve a, Golden Jubilee Vanzau bialin an lawm a, khawi si an nei alawm le, inbuatsaih lawkna pawh awm lo hianin eng nge ni branch hrang hrang kha a hrangin an thut tir a, Bible ken luh awi ni lo a, ka va chhim ve a, thupuan hmangin a ni a, a zawttu chuan ti hian a zawt a, eh. Philadelphia Kohhran a ni maw kha? Philadelphia Kohhran hnenah khan Pathian Thlarau khan i lal lukhum chu tuman an chhuhsak loh nan che enge vawng tlat rawh a tih kha tih hi zawt alawm mawle. An hre lo a zawh te khan a zuar kual ta ni a hria kan awm em tia hria khan awm lo tlat mai a. Ka hre bik miah lo ni chu chutih lai chuan eng tak niang maw ka tia an hre lo a liam ta ni hun kha ka rilru awm ta reng mai ni. Zoramin kan va mamawh dawn ka ti rilru a chhan chu maw Lal lukhum tumah na min chhuh loh na tur vawn tlat tur thil chu eng nge ni nga tih kha ka rilru a awm a. Ka thlen inah ka hawn hnuah ka zawng ta Philadelphia Kohhran hnena Pathian Thlarau thusawi kha kan chhiar par par a chang sawm pakhatah lo awm reng mai. I lal lukhum chu tuman an chhuh loh nan che i thil neih sa kha vawng tlat rawh a lo ti a, i neih sa a lo ti a. Aw nautu i lal lukhum kha maw min an chhuhsak loh nan che i vawn him theih nan Don belh rawh a ti lo, dawng thar rawh a ti lo. I nei sa kha vawng la, kha kha iai su hmang zel rawh. Tichuan i lo chak zel dawn nia. Chawhma khan kan thiante hianin i sawi ring lutuk ni dang aiin ring an rawn pe ring a tia. A ring lutuk em? I nei sa kha vawng rawh. A ring lutuk lo tiraw. A pawimawh e ka tia maw chu lai chu. Nei sa zel hi a lo ni. Mosia a tiang atang hian thui teh ang. Maw pakhatna chuan Lalpan Israel fate hruai chhuak tura Mosia a koh khan mak ka tih deuh chu Faro a kuta an awm lai a ni a, a chak lutuk a ni Faro hi. Lal ropui tak a ni a, sipai tam tak a nei a, indo tawlai lir te nei teuh a ni. Chumi lak atanga hruai chhuak tur chuan khawvel sorkar dang hi dawr dawn sela, Faro kut atang meuh a hruai chhuak tur hian sorkar chak dang hi Tunge awm ang aw tih hi kan chhut thin a, Babulon hian an thei mai ang em le? Heti hun laia indo chak chu Babulon te. Assuria te pawn niang. Pharaoh-a ter zo tur hi chu an awm chiah a lo hetih lai hian. Sakawr tawlai lir Pharaoh aia ngah a ngai anga, Pharaoh aia sipai chak nei a ngai anga, Pharaoh aia sipai tam nei a ngai anga, Pharaoh aia sakawr indo sakawr ngah sai ngah te pawh a ngai ang. Pharaoh lalram aia hausa ram te pawn ngai ang. Chaw chu Lalpan Mosia hi Aigupta ram atanga saltang hruai chhuak tura a tir dawn a nih chuan chutiang thurualpui tur sorkar a pek chu ngai lo maw? Sakawr talai li reng zah nge mamawh ang le? Mahse mak deuh chu engmah pe lo. Aigupta rama zuk kal la ka mite zuk hruai chhuak rawh. Engmah dawng thar si loin khatah khan zuk kal sela mual pho mai nga si. Mahse unau te u a mak asin. A nei sa a tiang chauh chu keng ta a. Chu a tiang chu Lalpan an hman sak tak tak mai a, he tiang tlawm ziah hi maw? A fim a lan dan chuan Ramasesa pek a nia ti mai la. Ramasesa chu Mosia an hnawh chhuah dawna i eng nge ni Mosia Aigupta ram lal tur kha Mosia nia. An han hnawh chhuah takah chuan Ramasesa kha a lal dawn thung ta. Tichuan chu Ramasesa chuan hmusit takin Mosia kha tiang kha pe a ni. Kha khawmual kai kuang te pawh thlalerah chuan an awm thei a, inven nan i duh ang a ti a ni. Chu chu a film ah khan a awm kher a, Bible ah hian a awm lem lo a, mahse ka rilru khawih khawp mai a. Khawvel lalin a hmu sit taka tiang tlawm taka pek kha a ni. Khawmual kai kuang te pawn awm ang, inven nan i duh ang tih kha khawvel hnena Lalpa chuan a hmang tlat nia. Huanaltu Mosia hi Pathianin engmah ral thuam a pe lo. Amah na awmpui chuan a tawk mai a, ropui tak chu Gideon-a hnenah Pathian thu a lo thleng a, van tirh koin, Lalpa chu i hnenah awm e, an ti ngat mai a. Eng ang pawn te sela, eng ang pawn tlawm sela, Lalpa ber kan hnenah awm chuan enge kan la ngai, enge kan la duh bel. Chuvangin ani chuan eng pawh hmang thei a ni. Tichuan an zuk kal ta a, a tiang chu an pai a rulah chuan a chang a, Faro a rul te dawlh zo ta. Chu a tiang bawk chu Nile luipui an vua a, thisen a lo chang leh ta. Chu a tiang bawk chuan maw tuipui sen a vua a, a chat leh ta. Aw nautu thil thar Pathianin a pe ngai lo va, hna thawh thar dawn apiangin hmana tiang zel kha hmang Pathian chu fakin awm rawh se. Pathian hnathawh hmu thar tur hian engemaw thil thar kan mamawh lo va, kan nei sa kan dawn sa chet pui mai hi a pawimawh a ni. He nge ni tuipui sen an vawt chat hi a tia lawm Pu Zadawla maw Pu Zadawla khan a sawi a mit khaw hmu lo a ni a ni kha a sawi ngaihnawm thiam asin a tui hlei hlei khan mak an ti a ti an inthen kha an la inthen ngai si lo a ni dangah khatian an inthen kha mak an ti lutuk a inzawm leh tum hian a hmawr tawng ho chu kiu thleng thleng hian an dawk zawk zawk a ti A fim a lan dan te chu la ti hlei hlei a, hmu ve ni awm tak a ni. Thil mak ti nan Lalpan Mosia thil thar a pe ngai lo. A hlui hman a mi kha a hmang in zel a ni. Hei hi pawimawhna chu nakinah chauh hun kan nei dawn. Rawngbawltu kan ruai reng thei dawn lo. Kem pawh kan buatsaih reng thei dawn lo. Kohhran kalphung pangngai hi an kal a, Nilai zan te, Sunday School te kan han kal a, kan tuipui zawng tak kan zir lo tum te chuan kan khawro ngawi ngawi a, khawi atangin nge chakna chu kan hmuh leh tak ang. Aw nautu a thar dawn tur a awm loh hunah khan a hlui kha lo hmang mai la. Lalpan hna thawk thar zel dawn a ni. Chuvangin a thar zel beisei suh, a hlui kha hmang zel rawh, Lalpa'n a hnathawh a hmuh tir zel ang che. Le pahnihna, Davida'n Goliatha a beih dawn khan ralthuam thar a lo mamawh hauh lo. Saula chuan ralthuam thar Davida ina inbel ngai reng reng lo. Goliatha ralthuam ang kha lo bel a. A lukhumah khan dar lukhum te, awmphaw te, fei te, A dar ngal zem te khan daih maw khang zawng zawng kha Davida chu an bel ta a. Davida chuan ka kalpui zo hauh lo mai a ti. Huanautu he thil i ngun taka ngaihtuah ngai chu Goliatha meuh bei tur chuan Goliatha ralthuam ang tal chu ngai lawm ni. Thil hi kan an ngaihtuah thin a kan zam alawm. Hei zan inah hnaivai te kan tehkhin duh chu enge in beng in ngaihthlakna ka hrelo a, Siciliai zai tur kha a huphurh lutuk a. Ah, zai zo kha chu thawveng ve hawk hian ka ring a, a zam ve chal tlang han zai kha maw. Mahse, kei ngaihnawm kha ka lo ti khawp, zai pawh thiam ka ti a. Thil an sawi tak tak a chal tlang a han zai te chu ui engtin nge ka ti ang te tih lai te kha ka ngaihtuah a ni. Pathian rawng han bawl dawn hian kan zam a kan ngaihtuah kual vak thin a. Goliatha bei tur pawh khan an ngaihtuah kual vak a maw? A unau te phei chuan awm ang an ti lo lutuk a. Khai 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 hawr hawr aw nanga beram veng i beram te ka khawngaih dah thlalera beram tlem i ven kha tu kuta ngei dah hawr aw an ti Goliatha lian em em mai maw tawng ruk leh khap tawng ruk chu hei tawng hi hei tawng changa ti chen hi a ni. Aw ka ka tawng ni lo sap tawng. A san tur zia han ngaihtuah teu. A lukhum te chu maw dar lukhum a ni a. A awmah hian awm phaw a ha a. E a awm phaw te chu maw sekel sang nga a ni. A rit lutuk a lukhum te nen. A ralthuam zawng zawng ka kuin tal a tling lo maw. A lukhum te ka kg 50 vel turah ka ngai a. Keini chuan cement bag te kan zawn a nia, Goliatha chuan khatiang vel a rit kha a khum nileng ring kham a sawi ngai lo. Pa pakhatin an sawi tak tak chu ee Goliatha ropui zia chu maw a ke vei lama per hian lei chhe lai a min the ti. A pheikhawk te chu hlam zuih kuang ti a ti alawm. Kha meu bei tur khan Davida khan virvawm ba ka nei si lo a. A u te ngai chuan a nek em alawm. Khati ringawt mai rawn kal te chu kan zam thin, kan lungphang thin a. Keite lul hi kan ti thin a ni. Mahse unaute u nangmah na i hneh tur a ni lo va, indona chu Lalpa indona a ni zawk. Chu chu ni ropui laia chu ni. Pathian chuan eng pawh hi hmang thei a, Davida chun han thuam ve thin a, chu a ral thuam chu kalpui zo hauh lo mai. Rit taka rawngbawl te pawh hi ngai lem lo. A ni ang ang hian kalila Lalpa chuan mal min lo sawm mai hi a lo ni a, a ngam apiang hi Lalpan hnehna a chantir thin a ni. Tichuan maw, Davida chuan a ral thuam an thuamna chu a dah vek a, hmana a neih sa virvawm kha maw Lalpan hmana i tiang kha rawn keng la lo kal rawh a tiang khan hmana beram venna hmuna a neih sa virvawm chu a rawn keng leh a hmana mi pawh ni se Lalpan tuna mala sawm chuan a tawk mai. Mosia hnenah pawh khan Hmana i tiang kha rawn keng la, i hmaah Horeb lungpuiah sawn ka lo awm ang, a ti. Kha kha pawimawh lai chu a ni. Lalpa lo awm chuan a tawk mai zel. Chawengin unau chu a thar kan neih loh hian kan mang ang thin a, a hlui hi hman tawp tur a ni. Nei sa hi Lalpan a iai ngai lo. A tawp berah chuan Elisa hnenah hmeithai pakhat rethei tak hi a lo kal a. Chu hmeithai chu maw a pasal thihsan leiba vangin a fate pahnih bawiah an rawn man. A leibatna te khan a pasal thihsan leiba rul thei si lo va. Chuvangin Elisa hnenah chuan a lo kal ta ni, Min pui rawh. Engmah ka nei si lo a, ka leibatna ten ka fate min man sak a, min pui rawh ti a ni. Hei hi chu pek belh ngei chi maw thil dang pek chi, a thar pek chi. Engmah nei lo alawm, barulna tur a nia, neihsa nei lo na nana kha chu lo pek belh kha ngai dawn. A pek belh chuang lo, hunautu, thil thar a lo pe chuang lo. Maw a pek belh chuang lo han ti la, a tawngkam kha dik lo mai thei a. Pawisa te kha lo dawi chhuak sela a ni lo pawn Lalpa hna thel hi pawisa chantir teh ti sela a dik chiah tur a nia. Kan ram pawhin a kan lawm zawng tak tur a nia. Hmuh theia thil eng emaw awm ngai lo han awm vel te maw? Thil te kha pawisa ni lo pawisa te khan rawn chang sela a nih loh pawn tui te kha han han ti sen se maw han ti thlum se maw hei va hralh rawh te han ti se a rau chiah tur a nia. Kan duh zawng chu chu Vawiin chhun chu a pawimawh viau maw ka tia pawimawh leh vak lo mun le pawimawh ni i e engemaw tak hi kan hmu ngai lo rawn rawn thleng se thlarau na thaw ah hi kan ngai thin a. A ropui alawm, chu chu lo hmeithai nu pawh hi a va kal a, aw lei bat rulhna ka nei lo a ti chuan pek loh chuan a nei ngai lo, thil pek loh chuan tih dan a awm lo, mahse a ni miah lo, inah enge i neih lo ti tlat mai. Engmah a nei lo a lo kal mawle, mahse enge i neih a ti tlat mai. Ani chuan a nei an ngaihtuah vang vang, sahriak um khat lek ka nei ti. Chu chu a tawk. I dam chhung atan chu in khawsak nan leh i leiba rulh nan pawh a tawk a ti ta ni chu. Engtin nge an tih dawn? Haw la, bel ruak haw khawm la, tichuan i sahriak chu i chhung dawn nia ti ta ni. Uanau to a nei sa kha mawle. Thil thar a awm lo, a nei sa kha han hmang chin rawh le, bel ruak hawh khawm teuh la ti ta ni. Bel ruak chun hawh khawm ta, an in kal khum an an leih ta ni an an chhung ta khat a piang khan dah hrang a kang thei ta reng reng lo mai a, sahriak kha maw an chhung a bel a khat a sahriak lam a kang thei reng reng lo mai a, an chhung zel a, a tawpah chuan an hawh zawng zawng bel chu lo khat kim ta a. Khawi a dang a ti leh ta ni, bel ruak dang kha a rawn lam leh ta, a awm tawh lo, bel ruak awm tawh lo an ti a. An lak khawm chin a zawh kha chuan a sahriak an en a, a lo kang ve chiah a ni. Maw a lak khawm chin a daih tihna ni chu awmzia chu aw kan inpekna a zau leh a daih zau a, kan inpekna a zim deuh leh kan daih zim deuh a. Kan chet chhuah tet deuh leh kan te deuh a, kan inpek len deuh leh a Pathian Thlarau Thianghlim hian min thuam lian deuh a lo ni mai a, a bel lak khawm chin kha a daih vek a ni. A aia tam chu la se la daih zel ang a, a lak khawm chinah khan a zo ta tih kha kan hmu ni. Vawiinah hian pawimawh em em chu Pathian hian hman che duh a. Mahse nangmah lam i insit si a, mi dawn ang dawngin i inhre si lo va, mi chan ang changin i inhre si lo va, mi hriat ang hriain i inhre bawk si lo va. I thu nih kha, i che thei lo a nih kha. I neisa bak hi Lalpan a phut hleinem. He hmeithai pawh hi engmah nei loin a lo kal a, a nei sa tho mal a sawm a ni. Chuvang chuan mi aiin inngai te bik mah la. I neih chhun kha, tuna i dawn chin kha Lalpa neih iai lo, hmang mai rawh. Kan inhman loh vang hian kan rinna te hi a chak lo a ni. Hei, ka rinna a chak lo te kan ti a, kan ring kha ta chu vang mai mai a ni. Hei wrestler ho ban len em em chan chu an hmang thang a maw? Hman than apiang hi lo chak mai a, taksa pawh ni vek. Tlan thang ho chu maw an tlan thei em em mai ni. Hei circus ti ho pawh hi an exer lak nasat vang kha nia. Chu chu a lo ni vek mai. Ban te hian an ti sek a, hei body builder ho hian hian dumbbell te kha an chawi an chawi a, vawi khat an chawi a a lian nghal lo. An chawi an chawi a, a rawn lian a, a rawn sek a, a rawn chak a, mipa ngai ti thei lo hi an ti thin. Rinna te pawh hi a ni, ring thang rinna chak thin a, ring thang chuan mi ti thei lo hi an ti thei thin a, chuvangin Pathian hi ring thang rawh, che chhuak thang rawh. Tichuan Lalpan mal a sawm zel ang che, i nei sa i ei lo la, che pawp pawp mai rawh. A thuthianghlim Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen.